Misualten Pathian mite thah an tum laiin Pathian a lo che. Pathian mite chu thenkhat chu tan inah te, thenkhat ngawah te, thenkhat tlangah te leh hmun fianriala birukna hmunah te Pathian humhimna ngena an tawngtai reng lai chuan hmun tin maiah vantirhkoh sualte fuih pawrin ralthuam hmanga thihna hnathawk turin mite chu an inbuatsaih a. Chutiang hun Mang an zual lai ber hunah chuan a ni. A thlante chhan chhuak tura Israel-te Pathian chu a lo chet dawn ni. Pathian chuan a mite hruai chhuak tura a thil tih theihna chu zan laiah a ni a rawn lantir ni. Ni chu a lo lang leh ta a, a eng sut mai a, chhinchhiahna te leh thil mak te chu an rawn inzui zut zut a. Mi thianghlimte chuan chhanchhuah an awmna tur chhinchhiahna te lawm em em a an thlir laiin mi suaksualte erawh chuan hlau leh mak ti em emin thil awm dan chu an lo thlir ve thung a. Chhum thim chhah mup te chu an lo chhuak a, an insu let but but mai a. Van so bulh bulh karah chuan hmun pakhat a ropui zia sawi rual lo a awm a. Chuta tang chuan Pathian aw chu tui tam tak ri ang maiin a lo chhuak a. Chu aw chuan lei leh van te a nghawr nghing a, leia mihring awm a chin chutiang anga nasa reng reng a la awm ngai lo, lir nghing chu ti kova nasa leh rapthlak chu. Boruak zau tak chu inkhar thul, inhawng thul hian a lang a. Pathian lal thut phah atanga ropuina lo chhuak chu eng tlang puat puat hian a lang a. Luang thli chhem ang maiin tlang te chu an nghing suau suau va, lungpui lian tak tak te chu kil tinah an per darh uai uai a, thi chhe tleh tur ang mai hian a rum vung vung mai a, tuipui te an lo phone ko bur bur bawk nen. Chhiatna thlen tir tura ramhuai lo kal rawl ni awm tak mai hian thlipui lo tleh tur chu a chiau hian a chiau vawng vawng mai bawk a, Tuipui phone ang maiin lei pumpui chu a phone hlup hlup a, a keh zo ta a. A nghahchhan te nen lam a chim zo ta ni hian a lang. Tlang te chu an pil zo ta bawk a, mihring te chenna thliar kar te an pil a. Van atanga kawl phe zawr zawr chuan lei hi mei alin a tuam tir a, khawpui rum ri rapthlak tak chung lamah chuan Aw mak tak leh hlauhawm zet mai hian mi suaksualte boralna tur chu a rawn puang a. A hma lawka pawlawh em em leh chapo em em a, pawisak pawh nei lova Pathian thupek vawngtute chunga nunrawn nuam ti em em te chu tunah zet chuan mahni inhmuhsitna chuan a rawn nang ta a, hlauvin an khur hlawk hlawk a, khawvel buaithawm karah pawh chuan an tap thawm te chu hriat a ni. Miten zahngaihna dila hlau leh khur chunga an vah phili ruai lai chuan ramhuaite chuan Krista Pathianna chu an hria a, a thuneihna hmaah chuan an khur zo ta a. Krista lo kal lehna chu Krista chu thil tihtheihna leh ropuina nasa tak nen a lo kal dawn a. Ama ropuina nen, Pa ropuina nen a lo kal leh dawn. Ama rualin angel thianghlim zawng zawng te pawh an lo kal ang. Khawvel pumpui hi thimin a tuam laiin mi thianghlim te awmna hmun tinah erawh chuan eng a awm thung dawn a. Krista lo kal lehna eng lo lang hmasa ber hmutute an ni bawk ang. Kar loah kan mitte chu khawchhak lamah hipin a awm a, chhum dum te hi a lo lang a, mihring kut tum chanve tiat vel a ni a, chu chu mihring fapa chhinchhiahna a ni tih kan zaiin kan hria a, chhum chu a lo hnaih zel lai chuan khun leh ngawi rengin kan thlir theuh a, a lo ropui zual zel a, a eng tial tialin a ropui deuh deuh a, chhum var ropui tak a lo ni ta a. A hnuai lam chu mei alh angin a lang a, chhum chungah chuan chhim bal a zam a. A kual khung chhungah chuan vantirhkoh tam tak an awm a, hla ngaihnawm ber an sa a, a chungah chuan mihring fapa chu a thu a. Van chhum chunga mihring fapa lo kal lehna lan dan chu mihring tawnga sawifiah zawh rual a ni lo. Chatuana a lo inbel tawh thin, eng thuama inthuamin a lo kal dawn a ni. A lo kal kawngah chuan vantirhkoh thianghlim, an lu a la lukhum eng de sep sep khum te chuan a ni chu an rawn zui a. Lei khur hlawk hlawk leh kawl phe zawr zawr leh khawpui ri dur dur karah chuan Pathian fapa aw chuan Mi thianghlim muhil te chu a kai harh a. Mi felte thlan chu a en a, van lamah a ban a phar chhuak a, Harh ru, harh ru, harh ru, nangni, vaivuta mite u, tho rawh u, tiin a au va. Thlana an luh lai taksa ang chiahin an thlan atang te chuan an lo tho leh vek a. Tho leh fa mipui tam tak zingah chuan Adama pawh a tel ve a, a pianphung a mawiin a nalh a, a san pawh a sang a. Mahse Pathian Fapa ai chuan a hniam hret a. Chhuan hnuhnung lam te nen chuan an inang lo ngei mai. He thilah hian mihring tluk chhiatna chu a lang chiang a ni. Amaherawh chu an za chuan chatuan tuaitharna leh thathona nen an lo tho vek a. He taksa thi thei, tawih thei, duhawmna reng nei lo, sualin a lo tih bawlhhlawh tawh hi tha famkim, mawi takin thi thei tawh loh tura siam thar leh a niang. Hmelhemna leh piansualna zawng zawng te chu thlanah hnuchhiah vek a ni tawh dawn si a. Ani Krista chu kan tan a thi a, kan tan kaihthawh a ni a. Chu chu ropui taka thlan atanga kan lo chhuah thei a, kan hmangaihte nena intawk a, an hmelte kan hriat a, vana vantirhkohte nena inpawl hona kan neih theih nan a ni a. Krista anna chuan an hmel lan dan a tichhe chuang lo va. Ama ropuina hmel anga siam danglam chauh kan ni zawk. Mi thianghlim hetah eng emaw tia chhungkaw inlaichinna kan neihpuite chu chutah pawh chuan kan inhretlang theuh dawn a ni. Mi fel la dam reng te chu mit khap kar lovah tih danglamin an awm ta a. Pathian aw chuan tih danglamin an awm a, tunah chuan thi thei lova siam an ni ta. Mi thianghlim kaihthua awmte nen chuan Lalpa tawk turin boruakah lak chhovin an awm ta a. Kawlkilli ata van tawp atanga a tawp lehlam thlengin a mithlante chu vantirhkohte chuan an lawr khawm a. Naupang te tak te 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 chu vantirhkoh te chuan an la a, an nu te an pawm tir a. An vaivut khum atanga naupang te te thi thei lova an lo thawh chuan an nu te hnen panin an thlawk nghal thuai a. Inthen leh tawh ngai lo turin an intawk a. Mahse, naupang te tam tak chuan nu te an nei lova, nu te hnen atanga hnehna hla ropui tak sak chu a thlawnin kan ngaithla a ni. Vantirhkoh ten nu nei lo nausen te chu chawiin nunna thing awmna lamah an hruai a. Hun rei tak thihna in a then tawh, thiante pawh inthen tawh ngai lo turin an intawk khawm a. Lawmna hla sa chungin Pathian khawpui panin an chho ta a. Chhumpui tawlai lir sir tuakah chuan thla a awm ve ve a, chumi hnuaiah chuan tawlai lir ke nung te an awm a. Chung lam pana a lirh chhoh zel lai chuan tawlai lirke te chuan Thianghlim tiin an au va, thla te pawh chu Thianghlim tiin an au va, vantirhkoh rual inzui kawi nguai nguai te pawh chu Thianghlim, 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 Lalpa Pathian engkim ti thei a tiin an au bawk a. Jerusalem thar panna tawlai lir a chhoh zel lai chuan tlante chu Hallelujah tiin an au thup thup a. A rualin chhumah chuan kan lut ta vek a, darthlalang tuifinriat pan chuan ni sarih kan thang a. Chutah Isua'n Lallukhum a rawn la chhuak a, a kut ding lamin min khum tir ta theuh a, rangkachak tingtang leh hnehna tumkau min ken tir theuh bawk a. A sir tuakah chuan vantirhkoh rualte an ding a. Pathian tlante chu cherub-te leh seraf-te karah an kal tlang ang. Kristan anni chu lawmna thu hlanin an chungah chuan anmahni mal a sawmna chu a dah a, Bawi tha leh rinawm i ti tha e, i Lalpa lawmnaah lut rawh tiin. Setana leh a vantirhkoh sualte he lei a tan tir. Lei pumpui chu thlaler ram chhengchhe tak angin a lang a. Lirnghinga khawpui leh thingtlang khawchim chhe zo te, thingtlu kar leh lungpui lian pui pui tuifinriat atanga rawn vawrh chhuak te leh lei khi chat riah ruah te chu leilung lan dan niin tlang lian pui pui dinna te hmun te chu khuar thuk tak takah a chang zo va. Hei hi Setana leh a vantirhkoh sualte kum sangkhat an chenna tur chu a ni. Hetah hian ani chu khung a ni ang a, lei hmel hmang lan dan bum bauh takah chuan a vak vel ang a. Lalpa dan laka a helna nghawng chu a hmu ang. Kum sangkhat chhung chu a cho chhuah anchherah chu a chen dawn a ni. Leiah chauh hian kharkhip niin tlu ve lo te thlem leh tibuai tura arsi danga kal tura hamthatna a nei tawh lovang. Ama chet dan kawng zawh vel avangin Setana chu mahni che sawn thei lovin a la inphuar dawn a. Sual a tlu ve lo zawng zawng te chu Pathian dan danglam thei lo a nih thu ah an tangrual thap a. Bawhchhetute tlan tura mahni fapa ngei petu sorkar chu an thlawp tlat a. A dan chu sawisel bo a ni tih finfiah a ni ta a, a sorkar pawh chatuana ding nghet a ni. Hei hi kum sangkhat chhunga Setana leh a tirhkoh sualte in tur chu a ni. Kan leilung bak hi a pelh phal a ni lo va, khawvel dangtea sual la tlu ngai lote thlem tur leh tibuai turin kal theihna a nei hek lo vang. Hei hi phuara a awm dan tur chu a ni. Vantirhkohte leh mi thianghlimte hnen atang chuan rimawi hmanraw sang tam tak ri anga hnehna au thawm Setanan a thlem a, a tihbuai tawh dawn loh avang leh khawvel danga chengte pawh a thlemna leh awm ve theihna lak atanga chhanchhuah an nih avanga hnehna aw ngei chu ka hria a.